Zanina kan zir ho turah chuanin chhandamna famkim tluan tling, mihring thil tih pakhat mah samzai tiat pawh tel lo chungchang kan zir ho dawn a. Vawiina kan sawi ang khanin kan piantir atangin misual kan ni a, misual tia koh kan nih hmain A nian ni sual sain kan lo piang a ni. Jeremia bung 13 chang thum kan en chuan engtinge kan hmuh? Ethiopia mihangin a vun a ti danglamin keitein a zia a thup thei em ni? Chuti nih chuan nangni thil sual tih ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu. A lo ti a nih chu. Ethiopia mihang hian an vun hi an ti danglam thei bik lo a, an phar deuh a emaw tia vun a inlip a nih ngawt loh chuan hang sain an lo piang a ni. Keite pawh hian a ze tial hi a dung tialin ka tial ve duh, a vang tialin ka tial ve duh a ti ngawt thei lo. A pianpui a ni tlat, a nihna a ni tlat a ni. Kan lo pian chuan helai dinhmunah hian kan ding a, Pathian thin urna tuar tur sain khawlohna fa thin urna a piang reng kan ni, Efesi bua kan hmuang khanin. Mihring chuan amah inchhandam turin thil tih theihna pakhat mah a nei lo a. Mihring inchhandam kan nih theihna tur hian samzai pakhat tiat pawh mihring thil tih a tel lo a ti tawp mai a ni. Kristian unau dangte hian Seventh Day Adventist Kohhran chu thil tih a chhandam an tum te hi min ti ngawt ngawt a. Min bel chiang lo a ni. Kan zirtirna an zir ngun lo a ni. Kan thurin te an bih lo a ni. Mihring thil tih hian engti kawng maiin chhandamna kan insiamsak thei tawh lo a. Amaherawh chu Pathian khan min hmangaih tlat si avang khan kan boral phal si lovin chhandam kan nih theihna tur chuan kan thi ai thi turin a fapa Isua pe a ni tih vawiinah kan zir a. Rawmbung ngai lo chhiar ang chang rukah. Kan la chak lo lai khan a hun tein Krista chu misualte ai chuan a lo thi ta si a, a ti. Helaia thi tur, chatuana boral tur kan nih lai khan a hun takah Isua Krista kha misualte aiah a rawn thi ta. Chu mi Isua Krista thihna leh thawhlehna zarah chuan A thlawnin Pathianin min ngaidam a, min khawngaih a, a thlawnin thiam min chantir a, fa ah min rawn vuah ta a. Heta a thlawn mai a chhandam kan nihna kha vawiin chawhnua kan zirah khan kan rin veleh chu khawngaihna chu keimahni hian a lo lang ta a ni tih kan sawi a ni. Chu Pathian chhandamna chu kum 2000 liam daih tawhah khan Calvary Cross-ah a takin Hlen chuain a lo awm tawh a. Mahse, chu chu min mahni hun theuhah rinna a lo pawm a ngai a. An rin ve leh a khawngaihna ropui duhawm tak mai kha an nunah a lo thawk a, lawmna leh hlimna an lo dawng thin a ni. Tiang hian lo sawi leh ta ila, ka YouTube video lo ngaithla te chuan In hriain ka ring a, khatah khan ka rawn sawi tawh a, a la hre lo tan kan sawi nawn leh teh ang, la hre lo te in awm takin hre tawh tan fiah leh zualna niang a, thil tak tak ka sawi dawn a, hman lai deuh khan Russia ram lal Tsar Nicholas I hun lai khan sipai sumvawngtu accountant pakhat khan Pawisa a khel thin a, a paih vak vak mai khel zel a hmuh leh tumin a paih zel a paih zel a sipai sum kha lo hmang zel lo hmang zel lo hmang zel a, a tawpah chuan a lo nasa ta lutuk a, engti kawng maina dam chhung a hlawh zawng zawng leh in leh lo hralh zawng zawng nen rulh ngaihna pawh awm tawh lo khawp a tam kha sipai sum a lo ei ru a ni. Chu chu man chhuah a lo ni ta a, sipai danin kah hlum tur a lo ni ta tawp mai a ni. Engmah appeal na awm thei lo. Mahse thil mak a lo thleng a. An ram lal ber Zara an ti mai a, Nicholas I a khan a khawngaih tlat mai a, a chawi ai zawng zawng chu keimah ka chawiin ka ngaidam ang e tia Supreme Court lama a thubuai thi tura a chung thu an relna zawng zawng lehkha chu lehkha tui senin a va X ta nih chu, a va cross ta a. Thi tura a chungchang an relna kha cancel a tia tichuan ngaihdam a ni tih kha a va puang ta nih chu. Chu ngaihdam a nihna thu chu he sipai sumvawngtu hnenah hian hrilh a la ni lo a. Amaherawhchu a tanna ber chu zel chhung kha a tanna a ni lo a, a tanna tak tak chu court thuah khan a ni. Court ah khan file ah khan thiam loh chantir a ni a, a tang a khaihlum tur a ni a. Chu mi tang te khaihlum tur te dahna hmunah chuan an dah chauh a ni. Man thiam em? Mahse ngaihdam a lo ni ta der mai, khaihlum tur a ni thei ta lo. Mahse tilai tang hian a la hre lo. Tichuan tanin chuan va hawng a, min khaihlum tawh dawn emaw tia lo khur a ni. Mahse thu danglam a hre ta. Lo chhuak rawh le, ngaihdam i ni tawh. Tian va hrilh a ni chu. A rin loh deuh mai thu dawng ta. A ngaihna pawh hrethiam lo a, a hlim thei lo. A la thu run mai a, lo chhuak rawh an ti thin a. Mahse rawn chhuak thei tlat lo. A chhuak ngam reng reng lo a, a chhan chu a thil tihsual kha a nasa lutuk a, ngaihdam i ni tih kha a pawm thei lo, a awih thei lo nih chu. Mahse ngaihdam a ni tawh em? Ngaihdam a ni tawh em? Ni tawh. Mahse tan in atang khan a chhuak thei chuang tlat lo. Hlimna pakhat mah pawh a nei lo. Engvang nge? A ring lo a ni. Mahse la ngaihdam chu ni tlat tawh bawk sia thil tihsualna lakah khan. Mahse ring si lo a. Chuvang chuan hlimna leh lawmna a nei thei lo. A thianten lo kal ta. Engatinge i lo chhuah duh loh ngaihdam i ni tawh asin. Lalber Nicholas khan a ngaidam che a, i bat zawng zawng kha rul sak che an han ti. A ka awih lo, a tam lutuk. Lalber Nicholas nen khan inhmelhriatna pakhat mah pawh kan nei lo. A tan thil tha tih pakhat mah pawh ka nei lo. Kei chu misual pawisa ei ru ka ni. A ti tlat mai a. A lo chhuak ngam reng reng lo mai ni chu. Hlimna leh lawmna pawh nei lo. Amaherawh chu a u leh nau ten lo kal a, nu leh pa ten lo kal leh ta. Lalber zara ngaihdamna lehkha te pawh chuan han chhiar chhuah sak nawn leh a. A hming sign te paw'n an pe leh ta a. A inngaihtuah vang vang a, tak tak em mi hei hi ti ta. Niang chu mawle, Lalber Zaran a ngaidam che khawngaihna in i bat kha a tlak sak tawh che alawm. Tikhan i lo chhuak thei. Khati mai khan chhandam i ni asin. Ngaidam i ni tawh asin an ti ta anih chu. Tak tak maw ka nu, ka pa? Ni e, lo kal mai rawh. A biangah mittui lo luang ve leh ta pek anih chu he pa pawh hi. Engvang nge biangah mitui a rawn luan ri ngawt? A lawm a ni. A mak a ti lutuk. Lalberin min ngaidam maw? Ka hlum ka ni dawn lo maw? Dawn lo. Engati nge? Lalberin i bat a tlak sak tawh che. A mittui a lo luang ta. Engvang nge mittui lo luan min chhang vat ro hun a rei loh nan? A lawm avangin engvang nge lawm ka ti leh zel dawn? A hma pawn ngaihdam a ni daih tawh sia. Aw, chu chu ni. A rin ve leh he ta lal ber khawngaihna leh ngaihdamna kha a thinlungah hian a lo thawk ta. A rin ve leh a ngaihdam a ni em? A ni em? Aa. Ngaihdamna kha chu a hmain pek a ni sa tlat asin. Kan Pathian tu hi mak deuh a nia. Kan simna te, kan rinna hian ngaihdamna kha a hlawh chhuak a ni lo. Misual thi tur engmah ti thei lo kan nih laiin Pathianin a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, kan that tawh hnua fapa kan ai thi vang khan a ti em? Misualte kan nih laia Krista kan aia thi avangin a ti asin. Kan sual lai hian alawm Pathian hian min rawn khawngaihna chu. Makin ti em? Awi hi har a ni. Ka tlan tawh chu ni, ka ngaih a hlu takin ni, ka hnenah lo kir ro tiin min rawn ko a. Kan thubuai hi hetah hian a rawn ching fel a ni lo. Kan thubuai min chin fel sakna hmun chu khi lamah pa thinlungah thubuaiah van high court ah khian bawhchhiatna avanga thiam loh chantir convict kan ni tawh a chatuana boral turin. Mahse Pathian hmangaihna vek chuan Fapa Isua Krista kan aia a thihna avang khan Khi lama kan thubuai, court lama kan thubuai zawng zawng kha Isua Krista thihna leh thawh lehna thisen thil tih theihna hian a han ching fel vek a, ngaihdam kan lo ni tawh a. Mahse chu chu kan rin hma loh chuan Helamah hian lawmna leh hlimna in a thawk thei lo. Kan hrethiam em aw? Chu chu min a lo rin a lo var pawh chiah khan thinlung taka a lo hriatthiam a, Thlarau Thianghlim hnathawh atanga rinna nung tak nen Krista Isua zarah Pathianin ti mai hian min lo tlan tawh lo ni tih a zuk hmuh chian chiah khan khi lam chanchin tha kan thubuai chinfelna thu chuan helai thinlung i rawn deng ta a. Chutia kan lo rin ve leh chuan thiam chantir kan ni tih kan han hriat ve leh khan helam hi a lo hlim ta a ni. Kan hlim ve leh a chhandam kan ni chuang lo. Pathian chhandam chu mi zawng zawng tan pekin kan awm tawh. Mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a ti. Chu chanchin tha chu ni Pathianin khawvel hnena puang tura min duh em em a kha. Mahse Setanan he thui ui ta. Awle khalai kha cheng rei thei tawh lo nga. He dinhmun suala kan pian chhuahna dinhmun atanga chhandam kan nihna rahbi hmasa ber chu thiam chantirna, justification by faith, an ti a. Mihring thil tih pakhat mah tel lo a, Pathianin a Fapa Isua Krista kraws thil tih theihna hmanga kan tana thisen lu luan chhuahna hmanga Pa lung tih awina ramah khan Helai na thlawnin mi fela puan kan lo ni. Amen. Chu chu min a rin chuan lawmna a lo chang. A tih pakhat mah tel lo. A Sabbath serh vang a ni lo. A dan zawm that hmasak vang a ni lo. Zu a nghei hmasak vang a ni lo. Misual kan ni reng laia Fapa Isua kan aia thia vang chauh a Pathianin A ta ni tura min claim let lehna a fa tana min vuah tawhna zawk a kha min a lo rin atang hian thiam chantirna kha a takin a lo nunpui a lo ni zawk a. Tah chuan kan tih pakhat mah tel lo, samzai tiat pawh tel lo. Ngaihdam kan lo ni ta. Chu chu min a lo hriat hian an lo lawm lo thei lo a. Kha sipai pawh kha lawm lutuk a, enge tih hmasak ber nge in rin? Zel atang an hruai chhuah khan khawngaih takin Nicholas-a hnenah min hruai ro Lalber hnenah a ti. Lalber office an va hruai a, a hma va thing thi a va tap ta ringawt mai a ni. Aw Lalber, kei sipai rinawm lo misual, ram phatsantu sipai sum, sorkar sum ei raltu hi I tan pakhat mah thil tha tih pawh ka nei lo laiin ka bat zawng zawng min lo ruh sak hi mak ka ti lutuk, ka lawm lutuk, min ngaidam rawh, keimah avang i tawrh nei nasa lutuk, ka dam chhungin i rawn ka bawl ve tawng a, i tan leh ram tan sorkar tan rinawm takin ka thih ni thlengin ka hun ka peng a ti ta hmak mai a. A chanchin ziahnaah chuan Lalberzara vengtu guard atan an hmang a, rinawm em emin, hlim em emin Lalberzara rawng a bawl sak ta a, Nicholas-a rawng a bawl sak ta a ni. Enge khatiang taka rinawmna leh simna thlentirtu chu kan tih chuan Nicholas-a khawngaihna khan a thinlung a thuah fai vek. Vawiinah hian Pathian dan zawm tur, chu chu tih loh tur, chu chu tih tur tia kan intuk hi a tha tho that chu. Mahse lehkha ziak hang atanga inkawhhmuh a, tih tur leh tih loh tur inkawhhmuh hi zawm theih a ni chuang lo. A zawm theih dan tur Pathian hnathawh ropui ber chu Kraws a ni kan tih kha vawiinah khan. Chu Kraws thil tih theihna mak tak chuan a khawngaihna leh hmangaihna in min rawn chhandam a. Chu thu chu kan lo hriat khan lawmna in thinlung a lo luang liam ta. Chuta tang chuan Pathian hmangaih letna kha lo piang ta. Pathian khan hemi ngaihdamna in min awm tir reng a, kan sual ngai min sual tir reng kha tum lo a. Kha a thlawhna thiam chantir a ngaihdam a te kha a step hnihna ah tih thianghlimna ah khan min hlangkai nghal a ni. Amen. Mi chu lo pian thar zan zan Isua Krista rinna avang chauh a khawngaihna chhandam ka lo ni tih a rawn pawm darkar chiah atang khan lawmna leh hlimna lo neih zan atang khan zuin thin pawhin induh tawh lohna thinlung a rawn nei nghal ringawt mai ni chu. Rukru thin pawhin heti laiah khan ngaihdamna a chang tih a inhriat khan a lawm lutuk khan ruk duh tawh lohna kha a rawn pen nghal chat mai a ni. Tu tih tir mah a ni lo, a chhunga thawktu Pathian khawngaihna hnathawh a ni. Pathian khan a ngaihdam tawh thiam a chan tir tawh te kha heti laiah. rui reng chungin, zu in reng chungin, ui re reng chungin, Sabbath bawhchhe reng chungin min ngaihdam kha a tum lo. A ngaihdam a te khatah hian min sim tir a tum a, simna min hruai luh a duh a, chumi hmanrua tana hmanraw tha ber chu Kraws Pathian hmangaihna thu hi a ni. Tichuan helai chuan kan tih pakhat mah tel lovin min ngaidam phawt. A chhawng nihna tih thianghlimna min hruai lut a, Thlarau Thianghlim min pe a. Kha a ngaidamna thu lo pawmtu, lo ringtu apiang te hnenah khan Thlarau Thianghlim a pe nghal a. Chu Thlarau Thianghlim chuan a step hnihna hi min hruai a, simna ah inkhawm ngai tawh lo te khan lo pian thar zan atangin biakin kal chakna a hruai nghal a. Zuin thin te kha induh tawh lohna a rawn hruai nghal a. Ruk ru thin te kha ruk duh tawh lohna in a hruai nghal a, a step hnihna tih thianghlimna nunah khan min seng lut nghal a. Nitinin chhandam tawh kan nihna atang khan chhandam mekna step ah hian min dah chho ta a nih chu. Amen. Kan hrethiam em? Awle. Kha chhandamna chhawng khatna kha mi tam tak hian an hrethiam a, an hlimpui em em mai a. Korin thawnhnih bunga chang 14 15 chuan, Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvain mi zawng zawng chu an thi a ni. Mi zawng zawng thi ai mi pakhat thi chu tunge? Isua Krista sawina a ni. Tichuan mi zawng zawng thi aia min thi sak tawh avang khan keini chu mi nunga puan kan lo ni ta, Pathian lamah nun thar min lo pe ta a. Heta misual thi tura kha thiam chang Pathian fa mi thianghlimah min lo pawm ta ti khan a nung te chuan mahni tan an nun tawh lo va, an thi ai thi a tho leh tan chuan an nun tawh zawkna tur a ni, mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Chu ngaihdamna dawngtute chuan, Umm, ngaihdam ka ni tawh ti hian ka duh duh ka ru leh thei ta an ti ngai lo. Aw, thiam chantir ka lo ni, Pathian khawina zara ka van lawm tak em? Ka duhdin tual ka that thei ta an ti ngai lo. An sim a, a step hnihna an lo lut a. Pathian an lo hmangaih ta chuan Pathian an hmangaihna chu a thupek zawmna a rawn lantir a ni. Tichuan heti laiah chuan sawi leh thin ila, Korin thawnkhat bungruk chang 11 ah, Nimahsela Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian thlarauah tlenfai in ni tawh a, Tih thianghlim in ni tawh a, thiam chang in ni tawh. Past tense. Chhandam kan ni tawh kan zu tih theihna hi helai a step khatna hi a ni. Kan tih tel reng reng lo khawngaihna avanga fa min vuahna chu chu rinnain kan lo var pawh a kan lo pawm chiahna khan chhandam kan ni tawh Eden bawhchhiatna sual lakah. Le zawhna ka rawn zawt dawn chu min lo chhang vat ang chu. Chhandam i ni tawh em? Ni tawh tih kha kan chhanna a ni. Eng lak atangin nge chhandam kan nih tawh? Eden bawhchhiatna sual chatuan boralna lak atang khan Pathianin a khawngaihna in min tlang tawh a, thiam min chantir tawh a, min ti thianghlim tawh a, min silfai tawh. Kan tia tel em? Kan tia tel em? Tel lo. Hetah hian mi tam takin an rawn var pawh a, Setana chuan rinna dik lo a rawn dah ta a. Tunlai Kristian tam ber chuan helai thiam chantirna chhandamna thu an rawn hrian hlimpui em em an lam dawr dawr mai ni. A ngaihdam tawh te khan an sim tur a ni tih lam khan hre tawh lo. Tah hian an an tawm ta ran mai, an cocoon ta tah hian a inzial ping ta. A dan zawmna te, sual simna te, zu in tawh lohna lam kha ngai pawn ti tawh lo a. A kan ring a, kan tih tel lo a, min khawngaih na, min chhandam a, chhandam kan ni tawh lo, engmah ngai tawh lo tiin tah hian an lo tawm khawm ta a nih chu. Kan man thiam em? A hlauhawm ta a ni. Chu chu keini Adventist te thurin a ni ve lo. Bible zirtir dan pawh a ni ve lo. A thlawhna a ngaihdam a te thiam a chantir a te kha Pathian khan vanram an luh theihna turin a chhawng hnihna min seng lut nghal a, tih thianghlimna nunah hmana mei zu thin khan ngaihdam a lo ni tawh, piangthar a ni tawh tiin hriat ve leh mei zuk simna a lo lut ta. Hmana vawksa ei thin, sabawlhlawh ei thin kha a pianthar ve leh ei duh tawh lohna a rawn lut chho nghal a. Zu in thin chunga khawngaihna lo dawngtu a khan zu a rawn bansan nghal a, khati zel khan tih thianghlimna nun a rawn lut chho ta. He mi a step nihna hi chhandam mek a kan kal chhohna kha a ni a. A tawh atang khan a mek nunah min hlangkai ta a. Vawiinah hian zawhna pahnihna lo kal leh ta in lo chhan leh tur. Chhandam i ni mek em? Chhandam kan ni mek tih engtinge ka inhriat thei ang? Ni tina chak lo tak chung pawha Pathian thu zirtirna ang thlap thlapa kan lo kal chhoh ve tang tangnaah hian sual te kan lo bansan chho ve zel a, kan thei ang tawk tawkin ni tinin simnaah kan lut chho zel a, a dan leh thupek te Kan zawm ta zel a, zu leh muam te pawh kan lo bansan chho ta zel a, a chawlhni te pawh kan lo bawhchhe duh ta lo a, kan lo serh chho ta zel a, nula tlangvalna kawnga lo che pawr thin te pawh kan lo sim chho ta zel a. Khatiang anga rinna chak lo tak chung pawha Pathian thu anga thianghlimna kawnga an rawn kal chhoh zelna kha Chhandam mek nihna chu lo ni ta anih chu. Chu chu Korin bung 15 ah khan chang hniah ka thu hril cheu kha in ring mai mai a nih lo va, in pawm tlat a nih chuan chu mi-ah bawk chuan chhandam mekin in awm a ni an ti ta anih chu. Enge intirhkoh Paula'n ka thu hril cheu kha a tih chu? Isua Krista kha misualte kan nih lai khan kan tan a thi tawh tawh ram kha a rawn hrilh a ni. Chuvangin misualte kan nih lai Krista kan tan a thih tawhna kha an lo ring tawh a, thiam chantir kan ni tawh a, tlenfai kan ni tawh tih kha inring mai mai ni lo, inring tak tak a nih chuan hetah hian chhandam mekna kawngah hian a hruai cheu a ni tihna a nih chu. Kan man tiam em? Awle. He chhandam mek nihna hi a pawimawh khawp mai a, Tirhkohte bung hnih chang 27 a chang 47 nah chuan, Tin a chhandam mek apiang te chu Lalpain ni tin an hnenah a tel tir zel thin a lo ti ta, an a tih kha kohhran tihna a ni. A sap tawng Bible lo en tai langin, And the Lord added to the church daily such as should be saved. Lalpan chutiang a chhandam tur apiang te, a chhandam mek apiang te kha ni tinin kohhranah a seng lut zel a, a ti. Tichuan, min chhandam tawh a tih kan hria a, Calvary Cross a Isua thihna zarah rinna in ka lo pawm tawh. Tah chuan thianghlimna kawngah hian ka lo lut chho ta. He lai rinna avanga thiam chantirna kha sap tawng chuan Our title to heaven an ti a, a thlawna thiam chantir kan nihna, he lai hmuna kan awmna atanga a thlawn mai Krista khawngaihna avanga chhandam kan nihna kan lo pawm a, kan lo pian thar a, kan hlimpui em em, chhandam kan ni ta, hallelujah kan lo tihna chhan a kha vanram kan kal theihna tura kan title, kan ticket ang a lo ni ta a ni. Amah ru khatah khan Pathian khan kan sual ang anga awm reng turin min ti ta lo a, simna min hruai lut chho ta. Thianghlimna te, felna danah te min than len tir chho zel a step nihna hian. Chu rinna avanga sual simna leh tih thianghlimna nun kawng kan kal mekna chu our fitness for heaven sap tawngin vanrama cheng tlak tura kan fitness, van mi thianghlim te zinga awm ve thei tura kan fitness a lo ni a. Chutah chuan thuawina nun te, hmangaihna avanga thupek zawmna nunah te kan thang chho ta a. Ni tinin kan sim chho zel a mahse chak loh chang kha lo awm ta a nih chu. He kan khualzin kawngah hian kan ni tin nuna Pathian thu kan awih chhoh zelna hian Bible chuan fati awi te anga inhriat lo laia inhmanlai chakna te anga awm tawh lo hian a kotu chu thianghlim angin nangni pawhin chetzia zawng zawngah hian lo thianghlim tawh zawk rawh u an ti ta a nih chu. Kan man thiam em? Chu chu ni, kan mei zuk loh chhan lo ni ta kha. Kan vawksa ei loh chhan te, kan zu in tawh loh chhan te, kan ui reh duh tawh lohna chhan te, kan ruk duh tawh lohna te, corruption kan tih duh tawh lohna chhan a ka. Hmanlaia kan pianpui sual ang khan kan awm duh tawh lo, Pathian fa kan nih tawh chuan kan lo danglam tawh zawk tur a ni, a ti a ni. Kotu a thianghlim angin. Chuvangin sualna lak atanga chhandam kan ni a, sual chawp ni lovin sual atangin min chhan chhuak a ni. Kan sual nen vanramah kan kal dawn ni lovin. For he shall save his people from their sins, with their sin ni lovin, from their sins. Kan sualna hmun, he sual lak atang hian sual lohna hmunah min hruai chhuak ang a, vanramah min hruai dawn a ni kan Lal Isua hian. Amen. Hei hi kan thurin laimu tak tak a ni a, sawi tel lova inkhawmpui ṭin hi ka duh lo ni. Petera thawnkhat bung nih changkhat leh chang nihna heta awm tawh lovin piangthar te kha chu Krista Lal leh Chhandamtu kan pawm hnua step hnihna kan lut ta, simna nunah kan han lut tan ta. Chutichuan sualna zawng zawng te, ngamthlemna zawng zawng te, vervekna te, isikna te, sawichhiatna zawng zawng te chu bansan tawh ro ti heta mi kha hetah chuan kan lo bansan a lo ngai ta. Engvangin a chhawng thumna chu vanram a ni tawh dawn avangin vanrama lut tur zawng zawng chuan khang zawng zawng kha kan bansan dawn ta a ni. Chhawng hnihna hian kan man thiam em? Mahse chu pawh chu keimahni in kan lo bansan hneh thei ta si lo a. Enge kan mamawh kan tih chuan Thlarau Thianghlim amah Isua Krista kha kan hnenah a hringhranin a chen thei tawh lo vangin kan hnena rawn chen theih dan ber chu Thlarau Thianghlim kan hnenah min lo pe ta. Chu Pathian Thlarau Thianghlim a piangthar Thlarau Thianghlim chen chilh kha mi dawngtute hnenah khan heng zawng zawng bansan theihna power hi lo awm tlat mai a ni. Chu chu kan tih a lo ni hauh lo, kan sim kan tih hi dik tak chuan ama min sim tir a lo ni reng alawm ale. Chu chu ni, Luka bunga chang 31 thum nia khan misual te lama sim tir tur a lo kal ka nei. Min sim tir dan chu number one ah hmasa berah khawngaihna leh hmangaihna atangin kan thinlung a ti tui ral a. Amah hmangaihna min han pe a, thiam chantirna min hlangkai a. Chutah thiam chantir te ka tah hian tih thianghlimna min hruai lut a, Thlarau Thianghlimin sual reng reng, Pathian dan bawhchhiatna reng reng kha bawhchhe tawh lo turin tah hian a step hnihna in min hlangkai ta a nih chuan. Hemi step hnihna hi a pawimawh em em mai a, nausen piang thar te angin thlarau lam hnute engmah pawlh loh chu chak rawh u, chu miah chuan chhan lam a tling khawpa in than len theih nan a ti ta. Chhandamna kan tih hi chhawng thumin min zirtir tlat a Bible hian. Thiam chantirna, tih thianghlimna, tih ropuina chhawng thum a ni. A hmasa ber hi kan tih pakhat mah tel lo a. A pahnihna hi Pathian Thlarau Thianghlimin keimahni a hna thawhna a zarah rinna a Thlarau Thianghlim chu kan lo co-operate i ti ang aw. Kan lo cooperate tih chu enge awmzia? Pathian Thlarau Thianghlim chu kan lo tawiawm a, a mi kohna chu hnar lovin, rinna in a thu kan lo awihna atangin sual simna nun kha min lo pe a, chhandam a tling khawpin vanrama lut tlak sual kai lo nun kha min lo neih tir thei tlat mai a ni. Fati awi te angin inhriat lo laiin hmanlai chakna te awm tawh loin a kotu chu thianghlim angin ang ni pawhin chetzia zawng zawnga lo thianghlim zawk tawh ro min ti ta a ni. Tichuan Efesi bung li chang 70 32 kha kan en chuan tawi tein ka rawn la chhuak anga in hmanlai awm dan kawnga heti laia kan pianpui mihring hlui bumna chakna anga chhe deuh deuh kha hlip thla ula. In rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar thu tak felna leh thianghlimna Pathian anga siam khan inthuam bawk ula, an ti ta a nih chu. He a step hnihna hi chuan nitina Isua nungchang annaah, hmangaihna nunah, thianghlimnaah, felnaah kan lo thang lian dawn a ni. Thlarau Thianghlim hruaina ang zela kan awm chuan Mahse, naih tah hian kan thil tih avanga chhandam kan la ni chuang em? Ni chuang lo. I lo en zel ang. A nih lo chian zia chu. Efesi bung li thum khatah, Khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te zawng zawng chu bansanin awm rawh se, sualna thenkhat nen ka chhiar dik em? Dik lo. Engtin nge tih? Sualna zawng zawng nen chu kan standard hi sang ta a ni. Chhandamna, Pathian min tlanna standard hi a hniam lo. Heti laia an sual ang anga kan awm anga min ngaihdam ang ang khan min dah reng a tum tawh lo. A tirah hi chuan kan nihna ang angin, zuin chungin, misual chungin, Min khawngaih a, min ngaidam a thiam min chantir fapa Isua zara. Chu chu rinna kan lo pawm ve leh lawmna kan lo chhar a. Hetah hi chuan sual zawng zawng bansan a ngai tawh. Pathian dan kan lo bawhchhiat zawng zawng te pawh bansan a ngai tawh. Chawlhni dik kan lo bawhchhiat zawng zawng te pawh bansan a ngai tawh. Enge ni sual chu? Sual zawng zawng bansan a ti chu enge ni sual chu? Min hrilh rawh u, enge ni sual? Aw, sual hrilhfiah dan hi pathum Bible ah kan hmu a, fel lohna zawng zawng hi sual a ni, an ti chu thil fel lo tak mai hi. A pahnihna, thil tha ti tur hria ti si lo chu sual a ti bawk a. Chung zawng zawng innghahna bul chu Pathian dan bawhchhiat hi sual a ni. Khang sual zawng zawng kha he step hnihna hi chuan bansan a lo ngai ta. Duhamna te, elrelna te, awhna sual te, isikna te, bumna te, dawt sawina zawng zawng te kha bansan a lo ngai ta. Khami bansan chuang si lo a, he laia ngaihdam kan ni, chhandam kan ni a thlawn in thiam chantir kan ni tih ringawt mai lampui mup mup ho kha chu heti laia an thang lian a nih si loh chuan tih ropuina a step pathumna kha vanram kha an chang dawn lo. Chuvang chuan he Bible zirtirna dik tak Adventist Kohhran tena kan hmu fia hi a van neithlak em em mai a. Rawmbung 12 chang hniah he khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtla leh that famkim chu in hriat fiah thei nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro min ti a ni. Chuvang chuan sualah kan lo tlu leh palh thei kan nitin nunah hian. Vawi khatah kan tha famkim nghal vek dawn tihna a ni lo. Ni tinin ropuina atanga ropui zual zelin chumi anpui a tih danglamin tawngtaina nen Thlarau Thianghlim hruaina zarah nitin Pathian anna lamah kan thang lian a. Mahse khati chung khan kan lo tawngtai that che leh ta, inkhawm kan lo thlah dah leh ta, mipat hmeichhiatna te then an lo tlu, a then love song sakna lamah khawvel hla lamah an lo tlu leh. Kha tlukna te te kha tam mai. Mahse mi a piang thar tawh takzet Thlarau Thianghlim pawlna lo dawng tawh an nih chuan suala an tluk khan nuam an ti thei tawh lo reng reng. Nuam an ti lo an ro vek. Sual an tluk khan piang thar tawh reng reng hian nuam an ti ve thei tawh lo. An ro vek. Pathian nena a inzawmna nung thlarau pawlna nung kha an hloh tlat a. Mahse Pathian fa an nihna kha chu a la bo reng reng lo. Pathian fa sual a tlu, Pathian fa sual a vak bo an ni ringawt. A fa an nihna atang khan Lalpan a la paih reng reng lo. Engtik ni emaw chuan khumi khu lo kir leh duh mahna, a sualna lam atang a rawn lam let leh duh mahna tih khan min lo nghak char char a. Tichuan engtik ni emaw chuan an lo beidawng a sual kawng zawh khan ning ve leh ta. Thlamuanna lo awm reng reng lo mai tiin Pathian kha an lo ngai leh ta. A rawn in lam let leh a, Pathian lam an lo hawi leh chiah ve leh. Ngaihdam a lo ni leh theihna turin Pa hma min sawipuitu Isua Krista mifel kha min tlantu kha kan aiawh khan lo ding ran a nih chu. Kan lo hawi kir leh ve leh Lalpa misual ka nih kha chen ka lo vak bo tawh a. Mahse hlimna reng reng ka nei lo, tunah hian i zahngaihna dilin ka lo kal leh a ni. Min ngaidam rawh Lalpa tia thinlung lungchhia tih tak zet a simna nen an lo hawi kir leh khan Pa hma min sawipuitu Isua Krista mi fel khan ka pa ente hemi hi ngaidam rawh aw ngaidam ang che. Ka tlan tawh a ni, sual a thih phal suh. Hmanah khan Lal leh Chhandamtu ah min rawn pawm tawh a, a thlawhna thiam chan tirna te kha rawn hrethiam tawh a, simna lamah te khan a rawn lut chho tawh a, mahse sualah a tlu leh palh a ni. Tunah hian a lo kir leh ta, ka pa ngaidam rawh aw tiin Min lo sawipui ta. Chu veleh Pa chuan Fapa Isua Krista thisen chu a zah a, an tana tuarsaktu tawngtaina chu engti kawng men a hnial thei lo va. Vawikhat mah pian tir atanga thil la tisual lo ang khan min lo pawm leh thin a ni. Hallelujah! Tichuan chu chu ni kan thil tih a la tel chuang lo, a chhawng hnihna pawh hian kan tihna chu. Kan tih that vanga chhandam kan lo na ni dawn chuang hauh lo. Ka unaute u thil in tihsual lo nan heng thu innenah ka ziak a ni. Tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnena min sawipuitu Isua Krista mifel chu kan nei e. Anni chu kan sual thupa chawina a ni. Ngaihdam kan nih theihna tur hian Isua Krista hi Pa hma van biak bukah kan tan a lo la ding reng tih kan ngaihtuah hian a ropui ka ti lutuk a ni. He thu hi hrethiam lo nila hmanah ka thi tawh ang, ka hmel in hmu tawh lo ang. Mahse he thu ropui lutuk ka hriatthiamna hian sual a tlu bet reng lo turin min kai tho a. He Pathian hmangaihna chanchin tha hi puang thei turin vawiin thleng hian Lalpan ka nunna min zuah a ni. He ni tin kan zin kawngah van kanan ram kan panna kawngah hian tluk chang, chauh chang a lo awm leh a. Ka ti tawh lo ang hei hi chu i tih hnuah khan i ti leh thin a, a dik em? Phone en pawh hi kan sim deuh tawh teh ang, ka in control dawn i ti a, a ngai te bawk in i ti leh a. Thu te hi kan van tiam thlawn zing em tiro. Kan tlukna ngai te khan ka lo va tlu leh a chang chuan mi thenkhat te chu a chang chuan tawngtai te i inthlahrung thin em? Aw ti rawh, ti lo mah la a dik. Tawngtai inthlahrung rum rum khawp te an sual ah kan lo tlu leh fo mai ti rawh u. Mahse khati lai pawh khan inthlahrung reng reng suh tih hi ka sawi duh. Kan van Pathian hmangaihna mak zia hi maw? Sual a kan tluk hi lo hlau lutuk a, a tlan tawh te, a thisen a lei chhuah tawh te hi kan boral leh ang tih hi keini ai hian a lo hlau zawk a. Sual a kan tluk chhung zawng pawh khan nunna bua kan ming a lo thai bo mai lovin Kan rawn inlam let hun nghak khan min lo nghak char char a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Hman deuh khan ka sawi tawhin lo hre tawh mai thei. Scott nula sual tak mai kha a nu hmeithai nen atangin a tlan bo va. Ram hla takah suahsual a bawl a ni. A nu chuan a ngai lutuk. A hming ka hre tawh lo, Mary vuah mai ang. Chanchin buah te khan a chhuah, Aw ka fanu Mary khawngaih awm ta, lo haw lo erawh ti khan a zawng ruai ruai a. Kum li kum nga lo liam a, a ni pawh chuan hlimna reng reng a nei tawh lo. A nu inchhung kha ngai lutuk. Mahse phal lo chung chung pawisa nen a chhuahsan a, suahsual a bawlsan avang khan a nu khan a ngaidam thei tawh rin si lo avang khan a haw ngam lo a. A sum leh pai lo khawh ral tawh a, thian tha pawh nei zo tawh lo, mi bathlar ah te riak kual ta mai mai a. A in zuar a ti khan, nawhchi zuar te khan dawr tu pawh hmu tha bar tawh lo nih chu. A nu in kha ngai a ni. Mahse haw ngam tawh lo nih chu. Ram hla zel ah vak bo ah suahsual bawl zel tura kal zel a tum laiin rail station ah hian chanchinbu pakhat kha hmu ta a. A nuin amah a zawnna kha thu an lo chhuah a nih chu. An chhiar chu mittui tla ta. Ka nu hian min lo la hmangaih reng a nih dawn hi mawle. Hei mang angin chanchin buate min zawng a nih hi mawle tia. A kal zel tumna kha thulh ta a. Ka nuin lampang hi ka pan leh mai tiang. Khati laia ka awm kha nuam ka tih ber kha maw tiin inthlahrung tak chungin a va hawng a. Khaw en lai pawn a lut ngam lo. Khua nghak thim te te a, mi mut reh ah a nu in chu va pan a. An kawt hungna se kawt rawlh kha a lo in hawng sa a, i hiau, ka nu hi thi mawn le tih rilru puiin a lut zel a. An varanda an lut a kawng kawngka pui kha zawi tein an pawt a, in hawng sa in a lo awm a. Ehe. Zan rei tawh ah kan in hi kawng hawn sain a awm ngai si lo. Kan kalh ziah chhung lamah khan ka nu hi thi tawh aniang a tih ten a ngaihtuah. Eng pawh ni sela zawi te in a va lut a, pindan kawng chu hawn sain a lo awm a. A va en de dek a, khawn var a lo eng teng teng a. Chu khawn var eng teng teng bulah chuan a nu chu a fanu Mary tan a lo tawngtai lo tap hliam hliam lai hi va hmu nih chu. A Amen thlengin thawm a nei ngam lo a. Amen zawh chiah mai chuan a insum thei tawh lo. A tap chhuak hawm hawm a, nu chu va kuah ta, Ka nu, i fanu misual Mary kha ka ni. Min la ngaidam duh maw? an ti a. Aw, Bawihte i aw ami ka hriat tak, ka van lawm tak em, Bawihte ti an pawm ta, an tap dun ta. Rei tawk an tah hnuah chuan ka nu nga tinge ni dangah khan kan kawt hungna te saw kan kalh thin kha ni ngai a, i lo hawn sa vek le. Kawngka pui te kha zan reiah kan kalh thin a ni, ngatinge hawn sai dah? Pindan te kha kan kalh thin ni si zanah, ngatinge hawn sai dah misual i hlau lo em mi? an tih chuan Bawihte, kum nga zet min liam san tawh, min vah bo san ni atang khan maw? Engtik ni emaw chuan ka fanu Mary hi lo haw leh duang a, ka ti a, i tan vawi khat. mah a chhun a zanin kawng ka la khar ngai lo, a ti. Nu hmangaihna hi van ropui tak em ti ro? A nu chu a kua tap tlawk tlawk a, Nu, min hmangaihna ropui zia vang ka van lawm tak em tiin. Ni, a step hnihna kan lo kai chhoh hnuah pawh hian inkhawm peih loh chang te lo awm a, a then chuan card te an lo deng leh a, a zu te pawh an lo in leh a, sual kawng an lo zawh leh a, an nun khua chu ro vawng vawng a tawngtai pawh inthlahrung khawp ten a awm thei a nih chu. Mahse khati lai pawh khan kan Pathian chuan engtikah maw chuan, Aw ka fanu bo hi, ka fapa bo hi, Khawvel lama tlan leh ta vak mai hi, love song sa leh ta vak vak, khawvel hla sa leh ta vak vak mai a hi. Engtikah tak chuan lo kir leng maw aw tiin kan Pathian hian i tan leh ka tan chhun zanin kawng a la khar ngai lo a nih chu. Chu chu ni Hebrai ziaktu chuan ama hnena lo kal chu a tawp khawk thlengin a chhandam thei. Anmahni tawngtai sak tura chatuan nun reng avangin. Pathian ming chu fakin awm rawh se. Kan Pathian chu khawngaihna khat Pathian a ni. Hmangaihna khat Pathian a ni. A hmangaih a tlan chhuah tawh, a ngaihdamna pawm tawh te kha kawng lakah sual a thlauh palh hi a phal reng reng lo. Ka sawi leh pek ang. Ka sawi fo tawh a then chuan in hriang. Kan fanu Melody hi a lo bawk vak ve thei tawh a. Nitin zingtin biakinn ah ka han hlan thin a ni chu Pathian hnenah. Tum khat chu khatia tawngtai zo ka biakinn atang kan chhuak kha pawm a duh ta reng reng lo. A tal chhuak a, a tal ta tlat mai a, kan lei a kan nghat chu a kal ta zawt zawt mai a. Ai Bawihte kal thei ka tia hei naupang kal tir te chu break nei lo pai tawng tawng an ni hi maw. A tluk kha ka hlau lutuk a ti hian ka va khuap ta ni chu. A Bawihte kal thei. A kal zel a nui awr awr a. Aha Bawihte kal thei ka tia. A tluk ka hlau si ti khan a tluk loh nan ka khuap a ka kut hian lo tlu palh ta pawh ni se a tluna hman dawn lo a. Ka chelh ding hman dawn a ni. In man thiam em? Herhse kung chu kan va thleng ta. Khami thleng khan a kal thla ta zawt zawt mai. Sevenday tlang biakin kawtah sawn herhse kung a awm a. Chutih lai chuan aw in ka thinlungah hian thu rawn sawi ta a ni. Nangni misual fate mah hian in fa, in thisena in tlan pawh ni ve lo. Khati khawp khan in hmangaih a. A tluk chhiat lau in tikhan i um zui a, i khua paih banin. Mahse van Pathian hian i fa i hmangaih aia let sang tam tak hian a hmangaih che sin tih kha min rawn hrilh ta anih chu. Insum a har lutuk. Ka mittui hnam zawih mai. Pathian min hmangaih nia va lo ropui em. Sual a kan tluk chhiat hi a lo ui lutuk a lo phal hlawl lo a lo ni. A nih leh kha mit ni khan kan fanu te kha tlu ta sela, i van suak sual i ka ding a ka pet zui nin ring em? A teuh lo lutuk. Bawihte, bawihte ka ti ang a lo tlu palh a nih phei chuan a rang a rangin ka pawm tho ngei ang. Keini mihring sual mah hian kan fate an tluk chhiat kan phal thei lo va. Lo tlu palh pawh ni se ranga ranga kaihthawh kan duh ang hian kan van Pathian hian suala kan tlu chhe tawh nu hi min hmangaihna a chuai chuang lo. Hallelujah! He Pathian hmangaihna bawk hian min hip khawm leh thin a. A thatna zar zo tawh te leh a thatna lo tem tawh tu te chuan vawiin ka sawi ang khan thil dangah hian lawmna leh hlimna dang kan hmu zo tawh lo. Picnic hlimna mai mai te hian min ti hlim ve zo lo. Huau huau hlimna ten min ti hlim ve zo lo. Thlarau Thianghlim chenchilhna hmangaihna ropui lutuk maiin min an chenchilhna nun kha a aia nuam a awm thei lo. Chuvang chuan lo kir lei dun chuan in inthlahrung suh. Tunah pawh khan tawngtai nghal rawh zak lo la. Lalpan a lo ngaidam dawn che anih chu. Chuan thi ni thlengin khatiang khan tluk leh ding awnin kan kal a, ringtute hi chauh chang a awm thin. Engtin nge ram din thar a hlai mi? Sual vang a hliam tuarin chauh chang ni awm mah se, i hnung zui zel hi ka duhsam ber a ni tih kha a tha ka ti lutuk a. Ringtute nun kawng hi kawng awlsam a ni lo va, khawharna te, Ṭahna ram te, hrehawmna te, thlemna tinreng mai nena inbuanna ram a ni a. Kan lo tlu a, kan lo chau. Mahse, khati laiah pawh khan Pathian khan min thlahthlam chuang reng reng lo a, a Thlarau Thianghlim khan min lo um zui reng a. Kan rawn inlam leh leh hun huna min lo ngaidam tur khan kawng a lo la hawng reng a nih chu. Amen. Kan tih a la tel chuang lo, khawngaihna vek a la ni zel. Awle chutiangin kan thih ni thlengin kan lo awm hunah thi thlenga kan lo rinawm khatianga sual deuha kan lo tang a nih chuan chatuana chhandam tur kan lo ni dawn ta a nih chu. Petera thawn khat bung khat chang ngai lo chhiar ang. Chhandamna hun hnuhnunga lang tura peih sa chu hmu turin rinna avangin Pathian thil tih theihna ven chu in ni. Chhandamna hun hnuhnunga lang tur a awm ta. Nichina kan sawi kha chu chhandam tawh, thil thleng tawh kan sawi a. Chhandam mek, vawiina kan chan mek kan sawi. Tuna ka chhiar kha chu hun hnuhnunga lo la lang tur chhandamna a ni. Chu chu enge kan tih chuan In tan hmun siamin ka kal dawn a, in tan hmun kan siam chuan ka lo awm reng anga, ka lo nghak ang chung a, in thei dan danin i rawn thleng chho ve nawk nawk dawn nia ti em? A ti lo, ka lo kir leh anga, ka hnenah ka la ang che u kha kan tih a la tel reng reng lo. Hallelujah! Amah kha lo kir leh anga, rinawm taka thih thleng a lo awm thlan a phum tawh te kha ropui taka lo kal nia. Vaivut awm teh u, har rawh u, har rawh u, har rawh u tiin a aw rawl ropui tak mai khan min rawn ko anga, Pathian Fapa aw hria piang kha kan lo thang harh dawn a. Isua Krista aw hria piang kha Isua lo kal nia kaihthawh kan ni dawn a nih chu. Chutah chuan he kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam thar leh ang a, he tawih thei hi tawih thei tawh lo turin a siam thar ang a, he thi thei taksa hi thi thei tawh lo turin a siam thar ang a. Biakchhawna hrawk pawh hi chutah chuan hrawkna a nei ngai tawh dawn lo. Ka nghakhlel lutuk thin alawm. Tin, nungdam a lo la awm a te kha Isua lo kal ni khan hetia mit khap zeuh kar chung hian tih danglam kan ni dawn a. Chung mi thianghlim thi tawh lo tho leh te leh mi nungdam Isua Krista lo kal thleng a chhandam tur nungdam a lo hmuak tu te kha a rualin R-U-A-L rualin van chhum zingah min la chho ang a, tih ropuina ramah chatuan ramah kum sang rorelin kan chho ang. Chu kum sang rorel zawhah leiah Isua hovin kan lo chhuk leh ang a, khaw thianghlim te nen Mi suaksual thi zawng zawng chhandam lo tur a kai tho ve leng a, rorelna hma din tir anga an sual thiam lo zawng zawng kha pholan an ni anga, chumi zawhah chatuan hrem hmunah paih an ni dawn a ni. Khang zawng zawng ka sawi fiah hman tawh lo. Chu chu ni, hun lo la thleng tura chatuan nunna a tih fo chu, chhandamna hun hnuhnung a lang tur a tih fo chu Isua Krista lo kal nia, Mi fel thi te kaihthawh, mi fel nungdam te taksa tih danglam a, chatuan van rama cheng tura van lama min hruai chho kha a ni a. Chuan Isua Krista hoin kum sang rorel zawk an lo chhuk leh khan chu lei thar leh van tharah chuan kan chenna tur kan chatuan in chu Pathianin a hung tawh dawn a. Chutah chuan thi te, lungngaih te, ṭah te mittui tlak te awm tawh dawn lo. Philippi bung thum chang 21 ah ani chuan a thawiin engkim pawh mah thu thuin awm tir thei. Chu mi thaw ziang zelin kan tlawm lai taksa hi, kan tlawm lai taksa hi pawh lo ti ula, a accent a kha chu eng pawh lo ni rawh se. Kan tlawm lai taksa hi mah taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. A van ropui em tiraw u. Tah chuan tar kan awm tawh dawn lo. Lungngai leh ṭahna a awm tawh dawn lo. Chu chu chhandamna famkim vawr tawp kan chan hun tur chu a ni a. Chumi chang tur chuan a hmasa ber hi kan chan phawt a ngai piantharna hi. Chumi dawtah tih thianghlimna nun, simna nun, dan zawmna nun kan chan leh a ngai. A chhawng thumna chu Isua Krista lo kal tawh anga tawih thei lo taksa van taksa famkim min pe tawh dawn. A nghahhlelh awm em em ni tawh. Chu chu ni Adventist te thurin laimu chu. Chu chu ni he Bible zirtirna laimu chu. Chu chu Isua Krista zar a thlawnin pekin kan awm a. Kan rin phawt chuan chu chu kan chan vek tur a ni a. A thlawnin thiam min chantir a, min ngaidam a, min rawn hruai leh dawn. Kan tih pakhat mah a tel lo tluan thak. Khawngaihna vek a ni, khawngaihna vek. Chuvangin he thuah hian Zainah hian kan pian thar ka duh a ni. He Jerusalem thar lo thleng tur hi ka nghak hlel em em a, tah chuan kei pawhin in ka nei ve tawh dawn, mahni chenna tur in tih te ka ngaihtuah thin. Piang sual kan awm tawh dawn lo. Helai kan farnu ni min a mitdel sual rawn puang kha ka lainat khawp mai. Tunge hming kha? Aw, Pi Malsawm, i mitin khua hmu tep tawh e. Mitdel kan awm tawh dawn lo Jerusalem tharah. Ke bai kan awm tawh dawn lo. Engkim siam thar a niang a, Adama thlah te zawng zawng Isuan a thisen a tlan te lam chu an hawi anga ti zawl nei chuan lungman dam kawng khar chu an nam hawng anga, Ka pa vo bik te u, in tan ram bua zai chu chang tawh rawh u le a han ti anga ti. Tah chuan chhandam te zawng zawng mithi tho leh te leh nungdam awm tih danglam te chu tlangnel takin chu khawpui chu kan ta ni tih hre fahranin kan han lut anga ti. Rose par te kha an chuai ngai dawn tawh lo va, thing hnah hlam tla awm ngai dawn tawh lo va, engkim mai kha siam thar a ni dawn a, sualna leh hnuhma zawng zawng kha a bo tawh dawn a, nuam zawng zawng, chatuan rama nuam zawng zawng kha kan chen tawh dawn a. Chutah chhandam fate chuan, Aw vanram hi a va han man em! Isua zara hei kan ta lo ta mai si a va han man em! An ti ang an au rual ang a. Chutih hunah chuan tlangte chuan he chatuan ram an lo luh mai theihna chhan kha Isua Krista inhlanna avang, kan tana kraws min tawrhsakna avang a ni tih hriain vanram ennawm ropui ber ber te aiin Isua Krista hmel hmuh kha an chak ber dawn a ni. Eden huana hla tharin min lo hmuak dawn mahsela ka chhandamtu tawh hmasak ber ka duh ang. Kei. Kei pawh Isua hi hmuh ka chak na chhan ber chu. Keimahni tana tuar hmel ser te kha la pu reng dawn a. Min hmangaihtu hmel kha hmuh hi ka chak. Damlo lungngai buaina awm tawh lo ang kawngkhar mawi khi nuam lo la. Thih vanga thian in then te kan in tawk leh a. Zawlnei chuan Isuan a chhandam te hmel chu han thlir ang a, a lung a awi ang a ti. Hrehawm tam tak karah pawh Isua Krista phatsan duh lo a, sualna leh thlehma tinreng karah pawh a tawp thleng amah zuitu an lo nih avang khan ka pa in te heng ho te hi ka awmna ka hnena awmah ka duh a ni a ti ang a. An sak hmel chu tawh ngai lo tur chu a thlir ang a, a nunna thaw rim rah chu a hmu ang a, lungawi tawh ang an tih hian ka lung hi ti leng em em a ni. Thih vanga thianin then te kan intawk leng kawngkhar mawi khin hawn hunah hei hi ni Isuan kraws a tawrhna chhan kha ti hian a sawi zel a, ka ruh ka lung ti leng em em mai chu. Adama te kha siam thar an lo ni dawn a, sual in a tih bawlhhlawh tawh zawng zawng kha Isua thisen a silfai kha an lo ni tawh dawn a, hmana an awm tawhna hnu Eden tharah khan a hruai kir leh dawn a ti. Adama te kha a ta an nih vawi hnihna a ni dawn a, a ti a nih chu. Naupang pakhat hian lawng lem a nei a. A duh em em mai, an kawmthlang luiah khan a infiampui thin a, la zaiin a chaih thin a khan a hnuk delh delh thin a, a hlimpui em em mai. Mahse la zai kha chat ta hlauh mai a, lui mawng lamah len bo ta tap tap mai a. A pa chuan, Bawihte, a dang kan lei leh mai dawn nia a ti thin a. A dang ka duh lo, ka lawng kha lawm ka duh ti tlat mai. Tih ngaihna awm tawh si lo. Bo vang vang mai. Kum a lo vei a. Tum kha chu bazar ah a man pa fa nen an va leng a ni awm e. Dawr, second hand dawr pakhat showroom ah hian kha naupang te lawng tih bo kha kha chiah chiah khan lo zuar a nih chu. Lui mawng lama mite khan an lo chhar a, second hand zuartute hnen an lo va hralh kha lo nia. Chu mite chuan man to leh zualin an lo zuar chhawng kha lo nia. An pa fan len lai chuan naupangte khan, A pa saw ka ka lawng kha ka hmu ti va lak a tum ta mai. Dawr nghaktu chuan, Eng ngawi rawh kha kha i la thei ngawt lo, ka ta ni kha ti. Naupangte khan, Ka ta lo mai, ka chhinchhiahna zawng zawng pawh an ti a, a ta ni zia te kha sawi a, an inhnial ta a ni. Mahse dawr nghaktu chuan, Tun hmai ni ta chu a ni maithei. Mahse chu chu i ti bo tawh a, midang in lo chhar tawh ka hnen an rawn hral a, ka ta ni tawh. I duh nih chuan ka phal nangin lei leh mai rawh, a ti a ni. A pa hnenah a ngen ta a, a pa chuan a lei sak leh ta. A hlim em em e, pawm ta, a be mawlh mawlh mai a lawng chu. Hmanah khan ka tai nia tiraw, i bo vang vang a tunah kan inhmu leh ta, ka hloh tawh ngai lo ang che. Ka tai nihna vawi hnihna tiraw, a ti en tia ni. Isua Kristan a mihring hmuh hmasak ber Adama te kha kum sangruk chuang a hmu tawh lo a ni. Mahse he Dentharah hian an hmu leh dawn a, a thisen a lei tawh avang khan hmel thar diai sual kai tawh lo hmel khan an hmu leh dawn ta. A ta a nih vawi hnihna a ni dawn a ti. Nang leh kei pawh hi a ta kan nih vawi hnihna. Sual vangin kan bo tawh a, thisenin min tlan a, chatuan ramah min hruai lut leng a. Kan taksa hian natna pakhat maiin thu nei dawn tawh lo. Chu chu ni Lal Isuan khawvel a rawn kal chhan leh hrehawm a rawn tawrh chhan a hi kan chatuan nunna min ngaih pawimawh sak lutuk avangin khang zawng zawng kai tan leh ka tan a tuar a ni. Pathian ming chu fakin awm rawh se. Heti taka min hmangaihtu Pathian hi a thu kan zawm ve dawn lawm ni. Amah kan hmangaihna avang hian Zaina hian ka lal i ni, ka chhandam tui ni tiin a hnenah kan thinlung kan hlan ve thei dawn lawm ni. He Isua Krista lo kal hunah hian chhung kawkima amah tawk tura inbuatsaih ka duh a. Kei pawh Zaina hian Isua Krista lo kal nia hlim taka van chhum zinga amah hmuaktute zinga tel ve ka duh a ni tih kan awm em? Kan awm a nih chuan kan thun hmun atangin khawih takin i lo ding chhuak ang umiang Pathian ropui nan. Hallelujah! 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 Lalpa fakin awm rawh se.